ole tu tuma chuan hei video munom lampang te mi palom chi lampang akaron ti chuak ve dor ani hei hi ani ma se mizo hmeichhia te tan zirtir tu thatak ani theitlat mai ni chu chu karon soi zau zel dor ani ya tuna kan mulai hi khoi lampang mi nge ani kan hriat deuh vek arinoma mizo chu ani lowa amaro chu khochak lampang mi khochak lampang nula ani ani hi Instagram a khanin aron lar chiam mai ni chu enge a lar chan kan ti chuan anal tak mai in thiam tak mai khan aron lama likers kan ti te followers kan ti te anga chur viawani hei karon ti chua chana chuanin a video te pokon enanga mizo hmeichhia te mizo nula then khat te abik takin Instagram lampanga te ngel ngan lutuk sarok ngel ngan lutuka live ching te tan khan henu hi a en ton tla kan ni ti kha karon soi photani engponi se alam lai hi kan en ho photanga chongan soi zau zelang o tuna bi khania engponi se mi then khat chu rina over hle mai a sexy hle mai chu ti khati te point lo ti mai theya chu a om lo ran chung lo ni amaro chu kan ti chhuwa chhana chuan abul bera chuan mizo hmeichhia then khat te Instagram khoi ve tho Facebook a po account nei followers kan ti te a khatiang chi tam tak a sing chuang nei te mizo nula chelo tak tak a hen tam tak anom to ni chung ho tan chuan tuna kan mui hi ayan ton tlak le mai kan ti na bera chuan ati khan mi mitla turin likers nga thena turte followers anga thena turte pon aron lamani amaro chu mi mitla mmc khan ataksa mongel ngan lutuk kan tiang chi asaruak ngel ngan lutuk ang khan a om mi lo lai hi alang lo lama en ton tlak ani na ni tlatani chu mizo hmeichhia then khatte mizo tleiro then khatte abik takin Instagram aten live dek ti khan nu te ti lan tur man ti thlat to lai te sona thenin an taksa zong an han ti langa khatik anga ti hrene po nei to lo mizo nula te khanin he nula hi en ton mol ro u en ton tla ka ni ti la ya kha karon thlan chu lai ber chu ni chu a ho ti du tan chon a ho thena la chu om via wang amaro chu Instagram a followers kan du tam wang te likers kan du tam wang te comment section lampanga te po tam tak om se min star tu te min du tu te tam tak om se tireng si khanin mi mit latura video po post thei thawani amaro chu film khur takin taksa nu te mo angel ngan lu tukalang kherlo khanin a post thei ani ti kha he nula tang hian a chiang ngoi mai ni chulai taka chu kan ti chhuwa chan po ni entinan he mizo nula mizo tlei rol te kan hriat vekarin ama Facebook ate ni Instagram ate mi then khat chu roi chung ten IG aten live wa ti khana to pa chuan comment rang an chhira to pa chuan saruak ngel ngan lu to ken aron live le nge thin ni ti khan ngai dam an di le a khating anga khatiang ti ching kha mizo hmeichhia then khata hen an tam ema wangin he poi karon ti chhuaka ni Instagram followers ka du lom followers ka nga theinan khonge sexy takin kanin post sange reels bon lu tukin kan om teang ti kher ngai lo khan tuna video kan huang khan mi mit la tur mo followers po nga bel thei thau tur video mu nom le mi pamit la zong chi kha in thup si khanin a siam reng thei ni ti kha
mizo mei chia then khat te khan lo hre sham ro uti kha kan in ngen lom ani chu tuna kan hmu te po kha ni ani na taka chuan he ti hian han en thuang chon avan sexy ve he chu sexy hle mai a chelo box ya ti to khatam tak anom don inom don ti kha lang reng ani amaro chu khami phena khan tian engma hnu te soi bol tai la khatiang chi kha engma ti lang lo ani chu tiang te ni wang chuan mizo mei chia then khat Instagram an live dek ka hai tu na mi te po hi ni ati khan hnu te han ti langa zom lo chin chi kha an dai lu zel ani kha de ang kha mizo mei chia then khat te khan ti to lo ram ula hei a big takin Instagram te po ni tu na kan hu te po ni rui chungat phe chon IG a hian live to lul su a him lo le zual ani ti kha a chiang thin ani tu na kan hu te po hi ni ati khan an hnu te han ti langa he ta mi tam tak Mizo Nula Mizo tlero la hian Instagram mang sual tak hi an lo om thua to ni khatiang khan followers in nga view mai thei viewers point nga view mai thei amaro chu him lawin azom lawani ka mizo mei chia te ka mizo nula pui te kha khati mol phawin ka ti zom lawani ti kha lo hre sham to ro ti kha kan ngen lom duwa chu kan zawa ya kan zom na le mizo nam maya pa kan zom zual zela turata na thil poi mo tak ani tlatani chuwangin followers mo heta likers mo viewers mo kan du tamani pon him chin mo alang tu lo chin thleng ti lang lo khan ni china video kan huang khanin poi lo chin chi po hianin viewers ko khom thei thawani anga thei thawani ti kha alang chiang mai ne ni china nam dang dula kan hungat phei kha chu video zong a hian likers le viewers si anei bon view zel ani a khatiang tho khan kan mizo nula te kan mizo tlei ro tam tak hian in ti ve thei thawani ti kha film khur thil le in du sakna ni pa form khanin karon soi chuak do ni ya chu kan za vai tan thil thaber ani bokani ani lawa ka kauna lom in chompo kan ni hleinem kan lo te a ko zo kan la do ni pon la koi thelo tu re eng ma chom chong lo amaro chu thil tha le thil dik jok changkang jok mi ten min hrilani chuan dikalom kan in siam thange ti theina nun hi keni zo fa te hi chon nei ram ang u ti kha kan in nge le bok do ni ya chon tu na mi hi mei te nula kha ni ani hi chu kan video pa karon sei to kha ne ti khan vai te reel sa te khan vai pa te ne khan an lang du na over tak mai khan an lang ani khami arungat po khan ti hian mei te nam chan tu pol an ti then khat khan an phuar beta silai nen an soi sa shep mai ni khatiang khan ding hal rup mai mi zo zinga phei chuan khau takin huai takin mi zo nam zom na le moina atan chuan thei to pin itang rual zelang u tuma hi in ho chuang lawang u ti kha karon sei tel du bokani chuan ni jina kan soyang khan IG te heta Facebook te poni platform sang te poni followers kan du te viewers kan du ni pon lang lo turang chi kha chu lang tir lo mai la khatiang lang lo chung po khanin likers te followers tam tak anei thei ni ti kha ni chira kan video en hei tuna kan hmuah hian chiang ngoi mai ni chuwangin a thei chen china chuan film khura indu sakton zel tur kan ni na hi sherengila tuma in hotur kanom lo ani ti kha shereng turin kan in ngen bokani hei tien en wangila mi betam tak mizo changani lowa nam dang vai kan ti te heta foreigner tam tak te poni ama du tu le star tu tam tak an oman kat nuk amaro chu over chi an nam tan zom lawang chi te engma kha ati tel chuang lo lai taka hi mizo nula mizo tlero tam tak te khanin en ton mol ro ti kha akaron zeble sham du bokane